ngai thatu zong zong te chibai le vek ule tun tuma chuan kan India ram chung nge thil thleng chanchin I han en hodon te ang December ni riat kumsang ni som pakwa jingdar ngal emin som panga khan tu ti shet la mi pa pakhat hian bek dum lian ve tok takengin kalian railway station chu a chho san meka he railway station hi Maharashtra thani omni in kalian a hian ulhas tui pui moi tak mai om nge boka tichuan jingdar nga le min som panga a tu ti shet lo bek pakhat kengina railway station a chho san nu hian station pona auto man tum chuan auto stand lama chuan a bek chu khai phe zelin heti lai hian khwa po over trip to a tin he railway station hi nileng zan khwa in awol ngai lo ti thei ome rail chi sang sang chu tlan jengin helai vela hian mi pui te chu an phu hut hu thina tichuan hmel shet lo mi pakhat bek lian tak keng tu chu auto khaltu khalit momi ne na chuan bakal phein bek nei tu chuan goa naka antia a thla man le man lo thu chu awazota a kalian atang hian goa naka hi mini som panga vel tlan ani nge a tichuan khali ta chu auto mangdu tu beken lian tak mai chuan ami chu ala tak zeta chu mai pialama bek chunga tang chuan thilrim chetak mai alo chu awangin khali ta ngai chu a thalo hle maya chumi wang chuan bek nei tu hna chuan a bek a thil om chu zo taringotin chuta bek nei tu chuan chome trei to ani thole ulha sui puya a pai do tho seita a amai ro chu chuta a chana chuan khali ta chu atilom zo lo ani ma na auto chu manna phal talawa ti chuan chu beka om chu engi ani ti a hriat lo awangin khali ta chuan ama mangdu tu chu akalna hmuna a hruai thei don lo thu chu a hrel hnuwa bek nei tu chuan goa naka a thla thei tu tur auto dang chu bekol in heti lai hian bek hi khali te bula hian ala om renga alanda na le bek nei tu a hmutira bek a khai dana khan a chunga thil ri tak a om ti khali ta chuan a hre thei maya chu mai ba ka ari ro chuan zo na tam tak lo om ngarin engwanga bek la thar thatak mai chunga chome troi to pai mai thei tur om nge ani ti te so alo ngei to a tin chome troi mai mai ani chuan bek man tau mel taka da khera to lo za te cho lo ngei to in bek chunga tanga thilrim chetak lo chok chu satal na hmuna sarim thisen thang le sauirim angmai nen chuan alo te khena heti lai hian bek nei tu chuan ama thla tu tur chu le song mek rengin atopa ama thla thei tu tur chu amu theita a ma se chengza somriat bek nei tu chuan a choi angai don thung ani na taka chuan kaliana tanga goa naka hi cheng somriat in auto in an tlan thina ma se hemi tuma auto khaltu hian chengza somriat bek nei tu hniana adil chan hi bek lian tak a phurtel sakdon bang ni na soithung te chuan bek nei tu chuan ama maya auto a bek chu a hlan kan zolo awangin auto khaltu chuan bek chu auto chuan a hlan puita a heti lai hian khalita chu an bula hian lokalin bek nei tu hniana chuan a bek chunga thil om chu a han zo te a chu mai ba ka khalita chuan bek nei tu hniana chuan a bek chunga thil om a hmutir pho chuan akal du na hmuna a thlon leu lewa a thla tu tho chu a hril boka ma se bek nei tu chuan khalita chu angai sak thadu der se lo te chuan khalita che dan chuan bek nei tu ngai chu a ti thache alo ani ti aum dana chuan hmu theini in chutianga khalita zona auto khaltu ina a hriat chuan bek nei tu ne na anin biak rem sa vek to na chu nuk nok in thil fil tok lo thlenga omani ti chu a hre theita a chumi hnuwa khalita chuan bek nei tu ne na bok chuan a bek che par chu a hong lo ni chuan police a kau tur tho chuan bek nei tu chu a vo taringot mai amai ro chu bek nei tu chuan una pa chu police ani thole thil te swal engma ani lo awangin a hlau lo thu tu soin adu pho chuan police a kau thei tho chu bek nei tu chuan khalita chu a hrilta a chu vele khalita chuan a ki kor iptia a phone chu phorin police chu a call zui ta nga zata ma se heti lai hian bek nei tu hmela chuan zam hmel chu hmu theini in a che shuta a bek po chu ngai to lo chuan kalyan railway station lampan chuan chak deuh hian atlan ta phut maya te chuan khalita chuan police hniana chuan thil thlen dan chu hriatirin chumi hnuwa police lampo chu an thu don bo zui turin kalyan railway station lama chuan an ron thleng tak ngal ani khalita te omna police ten an thlen no hian
khalita chuan thil thlen nan chu mai chhana cheng zokin alo shila bek rin hlen om tak chungchang chu lo soin bek nei tu ina au tok man adil chungchang ti le bek chuan angai ati thatlo ema wanga alo nar da te bek nei tu tlan chhia dan te chu khalita chuan police ne na chuan kim chang tak hian alo shil fai ta veka te chuan police chuan a chhunga enge om ti an hriat lo bek dum chu hong tak ngalin an thil mu chuan a chhong tak zet ani ber chu bek chhunga chuan mihring ke pahnih le taksa bung then khate chu lo omin alan dan atang chuan chu taksa chu meichhia nge ni te chu a hriat thei boka te chuan thu nei tu te chuan an rong chhar chu an omna atanga damdo in hnai bera autopsy le DNA test nei turin an da tak ngala amai ro chu bek chhunga chuan an rong hmu lu chu alo om velo awangin tungi ani ti hriat theina pawng chu a awm ri lo thung ani te chuan forensic team ten na rawng an endik na atanga an fin fia thei chin chu rawng chan nan chuan ara hriam tak man ani thole he thil ti tu hian atwar tu he nasa takin pot a thlak nge ni ti chu arwang lan dan atang chuan a hriat thei thu police hne na chuan hriatirin police po chuan hnu chuina chu arang thei ang berin an ta tak ngala chu mai ba ka police tan po an hnu chhei tur chu chawna nasa tak ni in nu chuina po chu olsam takin an zo mai an ring lawa chumi ni awang chuan CID ti puina chu ngem tak ngalin an ni lam ne na tang ko pen ruang chu tungi ani ti hre tur hian an thok ho tak ngal ani chuta an hnu chuina masabira tan chuan police ne na thil thlen dan report masabira tu auto khaltu khalita chu police ten uluk le zo zo ka zo na zo tin abule changa thil thlen dan zong zong chu chip cher takin mai nei mi lo chuan an zo chhuak le veka khalita le auto khaltu midang te chuan bek nei tu chu korsen lam le rong uklam a hak thu sain chuta tang chuan police chuan rail station le auto din na inkara CCTV om te chu an indik le ta a heta hian December ni riat kum sang ni som poko jingdar li atanga jingdaruk inkara CCTV footage om zong zong te chu police team sang sang te chuan indik vekin rail station a CCTV om pakha chuan auto khaltu tena bek nei tu in chedan an soi ang che chu alo la fo hlo maya ma se bek chu mi pakhat chau hian khai lovin midang pakhat korsen naule ke kortlon ha ne na bek chu aton tona an khai ba ka heta pakhat zok hi auto khaltu khalitan a sei zok chau khan auto hi a bithung alo ni heti lai me khian rong en dik tu te po chuan an hna chu lo thok ve rengin poi khoi tu chuan rong an hmu ma ni ni emo ni thum ralta a khan an rong hmu chu a tha to thole an rong cha chu meichhia kumsom ni atanga kumsom ni panga inkar ani thote chu nu chui tu te hna hian an shil ta boka ma se an rong cha chu tungi ani an sha theilo thung te chuan police chuan khamini jingkara auto khaltu bek nei tu lo chhon tu ber khalitali a thian auto khalve thoda chu CCTV footage chu entirin footage a mi pakha chu khalitan anma ani bia a bek nei tu nge ani tho chu police hna chuan a shil ta boka ma se he footage a fialo ema wangin tunge bek nei tu ti le a mel mang chu du ang tokin a hriat theilo thonga heiba ka hian alan zel danin khalitan police te abyak nuwa bek nei tu rail station nama atlan chat nu khan bek nei tu cho zon ram thian huna lotin heda tanga alo chole nu hi chuan bek nei tu khan akor kha athlak to a ma se ake kor ero kha chu thlak lo thungin hemi hnu ero hi chuan akalna CCTV hian alak fu to lo awang khan bek nei tu chuan khoilam nge apan ti hriat thei ani talo ani te chuan police chuan a hun la ya kalyan rail station na rail tlan dan song song te chu thok tu te ne na changa zir chang le vekin police chuan poi khoi tu chu kalyan mi nge ani chu an ring hle maya a chan chu bek chunga mihring tak sabung om te kha khai kwal mai mai thei tura zang ani lo awang le chutiang ang ruang the thang tura mun hla taka tanga kalyan pan chu thil hau tak tak ani awangin poi khoi tu chu chumi khwa mi nge ni lo chuan kalyan atanga mun hla lo takami ani rina chu alian ta hle maya tin khamini jing darnga rik ma khan rail station atang khan mun sang sang pan tur rail pathum chu lo tlan chhuak to in chung rail pathum te kalna tur te po chu police ten an shat nu chuan nu choina chu chakle zwa zokin an thok chhun som to zela chu mai ba ka police chuan an bek mu chunga rong om lo song chu bek danga a om nge ringin
tual thatu khan bek chu alo bera pathum emo pahni emo ruang an hmu bak zong da na apman nge chu an jing hle boka hei wang hian mi puite hne na chuan bek rin hel om deuh chanchin emo mu an ne chuan ko nei tu te sha tir ngal vat turin ngen na an chhota boka tin hei mai he police te na he khi satana an hmalak na hi ni lovin mi bo report om le om lo da chu an zir chianga CCTV footage sang po anu china na mason pui tur om tak mielin ti in an en to nu po uluk takin voi tam tak an zir chiang tabok ani ti chuan police thorim na azara titwala rail station a chuan December ni rok zingdar li a CCTV an hmu ngei bek nei tu in rel chang lai chu CCTV footage atang chuan hmu in heti lai hian bek nei tu hian a bek chu alo la khai me ka helai titwala rail station ne Kalyan rail station hi mel kwa in hlat ani nge a ti chuan CCTV ina alo lak fu bek nei tu ni nge an sha chu police ten thalaka siam chok le in chu an thalak siam mang chuan hnu choina chu an thok tan ne ta ngala hei ba ka hian titwala rail station bula auto khaltu te chen chuan police chuan zo na zot le vekin heta hian thu nei tu te chuan thu thar an shat bil le ta hlau mai chuta auto khaltu pakhat chuan thalaka mi pa chu auto a December ni riata a phur ngei thu soin Indira Nagara bek nei tu chuan kongpuya alo phar thole a bek chu ari ema wanga auto a chuan ama ngei po chuan a hlan pui nge thu asoya he thu an shat no hian police chuan auto khaltu bek nei tu ina alo phar din na hmun Indira Nagar lam chu panzui le in chulai hmun sai propachol an tia chuan an kal takala he hmun hi alonin a che ple ba ka mishing chengpo an bit viau maya ti chuan police chuan me chano pangpol rok zirlai kumsom palimi hle na chuan CCTV footage atanga an siam chop thalak chu hmutirin me chano pang chuan thalaka lang mi pa chu asam ti da ne ain che dan vela chuan amel shiat arvina ani thu asoita a chu thu chuan police a chuan be se na sang tak mai ani ter te hiala amai ro chu me chano pangina thalaka lang arvina ati chena hmunlam police na anba pan le chuan arvina chena in chu alo in kaltlak mai si heta anmizon Arvin Tiwari hi kumsomni pasari mi ni in transportation company pakhat Power Hands Logistica manager nilai ni a chena ina Arvina hi omloma sila police chuan Arvina chena bulvela an then omda chu zona zot le ngalin chuta chuan fanu ane ni ti chu police chuan an then omte zona an zona atang chuan an she theita a ma se police te hlo thona ti bel cha turin a then omda chuan Arvina fanu chu ni thum kalta atanga an hmu to lo tho an lo soitlak mai hetia police te na thuthar an shel bel nu hian rindan tam tak nei ngalin Arvina fanu chunga chuan thil thalo tak a thleng lawang ti po an soilok theita lawa hei wang hian police chu arang the ang berin Arvina thon huna chuan chumini lala chuan vakal tangalin office a chuan Arvina po chu an wa muta hlau maya police chuan Arvina hnen a chuan choble chelin a fanu omna chu an zo tangal ani chuta Arvina mitmenga hlau thona na satak mai lo lang chok chu police ta na mo mai chi rol ani talo police chuan Arvina na thoklai chu sei son lama thu zo fia tura langalin sei sona po chuan police chuan Arvina hne na an zo na masaber ang bok chu an zot nun ya chuta Arvina chuan a fanu chu an kho a anole alai zon de tura a jin thu suin thinrim takhian police hne na chuan a fanu omna chu engwanga zo jenge ani thu chu a zo zui bele ngala chu mai ba ka o rol atang chuan Arvina chu police laka chuan alom lo hle ani ti po a hriat the nge a te chuan police chuan olsam takin Arvina chuan an hne na thudik tak a soidon lo ni ti chu hri thiam tangalin rail station na CCTV na alo lak fu a che dan zong zong te chu police chuan Arvina chu an enter ta veka chu vele Arvina mela chuan lungai na na satak chu mu theini in a hlo thon na le amit ming ba ka a che dan chuan police bula chuan thudik soilo theilo turin anorta anima na atopa topa police bula chuan a fanu chu ama kuzal ngeya a tha tholung chetak hian a sei chuakta ani khatia auto khaltu khalitan bek chunga thil engemaw tak om tura angai hnuwa police te a hriatir hnu khan police ten bek an ena me chetak sabung an hmu kha
Arvin a fanu Prince Tiwari kumsom ni pahni mi ngei chu alo ni rek maya engwangin nge apa ama hringtu kuta thita nge ani he twal thana thlentir theitur khop engthil nge anpa fa inkara hian thleng ti te sheturin I han ngei thak chhun som zel don ti ang Arvin Tiwari he kan soita kang khan pawalai takmai kumsomli pasari mi ni in Jaunpur Uttar Pradesh mi le sa ani a Jaunpur he kalian atanga mel zakwa som panga lai hla omni in kumsang ni som paruka khan an kho atangin tuna aum na huna hian sum tamjok achungte ain kolna tur atho chha theinan na thok torin anopi fanaute kalsanin inalowia sai khupa chola hian kumthum vel ama khosato in kumsang ni som pakwa jun tha afano Prince Tiwari cho college atangin a graduate ve ta hlaumaya hemi nu hian na thajok be sein apa bula hian ani po hi a khosa chhowe ta a chuta chuan na thatak neya chung katana in nga na tlak le apa in rim taka antana a tho thina chu a chhok ve theina turin a graduate nu hian na zong kwal ring regin a hun chu a hmang thina te chuan apa bula hetia relauti atanga awm nu hian company lian lo taka na chu mu ve ta hlovin a na po rim taka thokin apa nena anin kar po chu a tha thei hle maya ti chuan he pui khoina a thlen ma thlanni emo thlathum kalta khan Prince chuan apa bula chuan mi pa hmangai tak mai ane thu soin ami paton thar chu pasarata na nei mai po adu thu asoita a chu ami pa hmangai tak nen chuan a thona company atanga insia ani thu te mi pa chu le khathiam tak mai ani awangin an company a po din hun sang le ni na poimo tak tak a chel thu ti le pasarata na nei chuan nakin zela anun mandan tor thlenga a thatur thu te soin apa hena chuan ami paton thar chanchin a hriat ang zong zong chu kim takin a soita veka amairo chu Prince be se lawang takin apa chuan aton thar di chu pasarata na nei arim ti saklo tlat mai abul bera chuan an nam ain an lo wang ni in alo pompui theilawa tin Prince in an nam ni lo pasarata na anei ve chuan khotlanga mol phona na satak an ma chhon tur chu Arvin a hian adu lo alo ni ma se Prince chuan angai zong chu amang I man to ema wangin thla theilo chuan apa thu soi po chu apal zamlui te zar chara chumi ni awan chuan ama a pa fa in kom ngei le in hau ngai lo chuan tuk zan tha po ni thei dalovin na satak takin anin hau pha ta fo maya apa chuan Prince chu amangai kalsan tur chuan weitam tak shil ma sila Prince chuan angai zong chu midang ngai dan tur le soi dan tur mai mai awanga thla chu atum ho lo thung te chuan December ni rokum sang ni som pakwa a anpa fa a na an ban be ve to nu chuan na sa takin anin hau chun som le ta a hemini hian ni dang zong a in anin hau ni sa hle ti theome Prince chuan apa ngai dan mol mang ati sia ti le aril ro thlak tora angen ba ka eng ang puin angai zong ne chuan tension tum ma sila a theidon lo thole hallo po ni se angai zong chu pasalata na ani don tho tho thu te tu man an dan theidon lo thu te chu asuita a chuti an chuan an pa fa hian an thin rim na chu so sang tul tulin an tong kampo an do tui lo ta phian maya ti chuan principal ina asel dan chuan a fanu chuan sazutur ina ama nun nalak mai po chu apoi tui lo thu ta soin sazutur a in thu chu Arvin a chuan police chu a shel ta boka ma se chu thu chu police rin dan chu alo ni ho lo mai Arvin a chuan a thunun ne lo a fanu chu a eitura sazutur a pol sak jok ani chu an ring hle maya a chan chu Prince chuan a hmalama swang to na lian tak tak nein adu ber pasala nei atum laya anuna alamai tur chu thil ni theya an ngai lawa chu mai ba ka Prince chuan adu thlan ange in sazutur chu lo in ta po ni sela a fanu the swal ommek chu tupa in nge enliam top theyang ti tile Prince kha tura shain lo se chuan Arvin khan afano non na hlutak chan ai chuan anom na atanga tamdo in ngai bera kalpui chu ati turani ti da chu an ngai to a ma se chu tiang tilawin Arvin chuan afano tur e wanga thi swala ni ko shela ommek chu apindana chuan no sanin amuthil santa dei aloni te chuan atuk December ni saria Arvin jing tho chuan afano chhuata lo thi khong reng to chu mo in thil thlendan chuan a thong hle maya chu chapa
Achi aina sa in afanu thina chuan aboi tak zet ani ber afanu rawng chu hmunla taka phumbo emo luya pai bo dei du na chu nein mual phone le diriam na ato ai chuan afanu chunga thil thleng chu ngoi bo pui mai tha in a hrita zoka chumi hnu chuan bazara chumi jing la la chuan kalin bek dum lian thatak mai le ara chu avaleita ani le chuan bazara amomo ang alei zo hnuwa arvina chu anin lama chuan hol in a ara hriam tak alei hmangei chuan afanu taksa chu hmun thuma chuan achandar taveka afanu ke le ataksa then kha chu bek pakhata da in alu ero chu bek danga ada thunga chumi hnuwa afanu kutli ako chung chu bek danga ada le in nilenga afanu ne na anche na hmun ngeya afanu prince ruang aboi pui hnu chuan December ni sari zana afanu ruang the thang tur chuan a chuak ta ani te chuan atuk December ni riata afanu kutle ko chung vel ada na bek chu kalu lui anti mai a chuan pain afanu tak satnoi lam zong akele adang zong chu bek pakhata chuan ada a chumi hnuwa rel mangin afanu ruang chu da bo atum le ta aloni ma se mi pakhat khai mai tan chuan ari tham em awangin rail station a khan CCTV na alo lak fu Arvin anilo bek khai pui tu po khan tlom nga in Arvin a kha bek alo khai pui lo ni a heta Arvin a pui tu hian enge a khai ti hi shilavin fin fi anan police chuan khami zenga Arvin a bek khai pui tu kha mai chana zo na ti po an zo ta nge nge a te chuan Arvin a pui tu chuan bek chu ari hmel em awanga khai pui mai chau ani thole enge bek chung om chu a hriat lo tho a soite boka heng thu an hriat nu hian police te chuan Arvin an bek apai na hmun nia an soi tui pui chu uluk taka wada vekin December ni som pakhata ulhas tui pui a chuan prince ruang omna bek chu an hmu chuak ta a amai ro chu heti lai hian prince lu ero chu mo ani lo thung heta DNA te sachang chuan an rong mo chu forensic team de chuan prince tiwari nge ni de chu an fin fia zoi te boka de chuan prince rong taka thattu Arvin Tiwaria ashing tu pa ngai chu afanu atha awangin dam chunga lungin atang torin ko chuan ashim zuita a ma se he khisa alung chia thlak lai ber chu prince lu bung hi ton thlengin mu alani lo lai hi ani ome